ngay thatu te in zawain chibai le vek kule ton lai chu khovel mun sang sanga chiat na thleng sia tur atam ema abikin lian ngingin mun sang asoi na sa a video masalama po khan kan sei to a Russia rama chuan lian nging 8.8 magnitude tan na athlenga he lian nging awang hian tsunami a chuak boka tsunami hian khovel ram sang chu tuna hian atiboi me kani chungzinga langsar zual deuh pani chu Japan ram le US ania USA bi ka phei chuan tsunami awanga boina thleng hi siat tur tam khop mai etianga tsunami lian tham lutuk lo a thleng chung hian boina an tok na sa ania amero chu hei ai na sajok po hi thleng thut thei ani thu US scientist chuan tuna hian thu chu an siam ani an thu chu siama chuan mega tsunami tuifon rap thak tak chu US tuipui kam sang ate thleng thei ani thuan soya abikin Pacific Northwest Alaska le Hawaii tuipui kamate heng tuipui kamte hi Cascadia subduction zona ania athui zong hi kilometer sangkhat za somni paruka thui niin Northern California changa inzar pharin Southern British Columbia Canada thlengin he tuipui kam hi inzar phar ani chuan mega tsunami hi engtin nge achu theyang ti chungchang hi zo na lian tak aum thei ome researcher mithiam da chuan tuna hian shilok na anneya lian hing magnitude kuana chu athleng ani vai chuan mega tsunami athleng do ni in an soya he mega tsunami hi aturu don khop maya fit za sang ani do ni in an soibok ani tin mega tsunami hi athleng ani chuan chiat na rap thak tak athleng do na tuilian rap thak tak mai chuan muntin mai chu ati boi don ani mega tsunami hi kan sia thiam thei dan tur chuan movies vela kan lam hu vo thin tuilian tuifon harap thak tak kha hania fit za sang ani don awangin leido te concrete in chong sang tak te po he tuifon hian ati che thei dona chuwangin athleng ani vai chuan a hlom don khop ani hetianga tsunami te lian nging te athlen chau mek na chan nia lang pakhat chu khovel sikle sa danglam chau wang ni in alanga scientist pon hei hi asoi fi na tan tuna hian an mang mek ani tuna shilona pakhat an nei le chu Virginia zirchian na an nei danin tuna tanga kumsom nga lom tur chung hian lian nging 8.0 magnitude ana chu thleng thut the ni thu an soi vele boka a thlen theina chan zero asang lutuk lem lova 15% ani thung atiang hian tuna hian US scientist chuan kong sangin chiat na rap thak tak thleng thei shilok na an nei meka he hian in US mi pui tanga event po a hlo view ni in alang tin nizan lampo khan California chuan lian nging thleng hriat tura omle ni in new sang a chuan alanga lian nging 4.3 magnitude ana chuan Mascoi California bulok chu asoya hi Los Angeles atanga mel soma vela thuya ani lian nging hi an record dan chuan le changa mel thum vela thuka ain siama lian nging hi anal tuk lem lova achan chu soita kang khan magnitude thi asan vak lo wang ani tin hemin hu hian California tho hian lian nging magnitude 3.1 ana chuan real to mun asoi le boka tin 2.7 magnitude ana chuan Fontana asoi le bok ani yang hian tun hai dewa lian nging thleng hriat tur hi tam khop maya US big pay hi chu chiat na sang ati buai na sakhop maya chiat na sang athleng na sakhop maya mani deuh loka po tuilian rap thak takin mun sang ati buai to a nun na chan te po an tam khop mai tin tuna hian tsunami wang po hian buai na an nei le na sa ni in news chuan an report ani chuan tuna USA tsunami thleng mek chungchang hi
report le ma zong kan nei le lok do na nga tuntin hmuna hian tsunami thleng mek hian zia omlam apan to niin news chuan an report a amero chu northern california tuipui kam ero tuntin hmuna hian zia omlam alapan theiri lo niin news chuan an report ani National Weather Service NWS chuan Washington tuipui kam lampang po tsunami hianin anwai niin an report vele bok thunei tu te chuan mipui te chu inral ring turin an hriatira tin vau kama te kan lo turin thu chu an siam niin alang tuna chuan Japan rama tsunami thlengmek chungchang news kan puang vele lokdon ani kan hriat chawangin Russia rama lian nging 8.7 magnitude na thlengawang khan tsunami a thlenga he hianin Japan ram mun then khat po ati buai ani report atanga landan chuan tsunami hian Japan Pacific Coast lampang chu tuna hian anwaya amai ro chu tuifon sanzong ero asang lutuk lem lova fit khat le inchis thum vela sang niin tokachi Hokkaido a te tuilian hi athlengna sa zuala tin tuifon fit khata sang chuan Nemuro Hokkaido chu anwai bok ani tundin hmuna hian Japan sarkar chuan tuipui kama cheng mipui te chu an chen na hmun chu san turin thu chu asiama ten mi nuai ko velin tuna hian an chen na hmun an chu san to niin alang abig takin Hokkaido le Okinawa cheng te chuan an chen na hmun an chu san ani tundin hmuna hian tsunami awang hian mi pakhatin nunna achan to niin report awm thunga tin mi som te chuan an chen na hmun an chu san na lama tiam an tor pha bok niin alanga Japan Meteorological Agency in tsunami hi centimeter somsaria sang ani thu thei thu an soya chuwangin mi puite chu inral ring renga turin hriatirna an ti chuak ani Russia rama tuna tsunami thlengmek po hian ziaum lam apanta niin alanga report masalama kha chuan Russia rama hian tsunami fisom pathuma sang chuan Russia tuipui kam mun then khat te chu ati buaina sa niin an report ani nimin July ni somthum pakhata thu chu an siam dan kha chuan tsunami warning then khat te chu an hlip to a thunei tu lam te chuan uluk takin thil thlen dan chu an vil reng niin an soya lian nging after shock te po uluk takin endik na an nei reng niin an report ani tin hebaka hian France lampang pon tsunami hi an tur do niin alanga France ram president Emmanuel Macron chuan emergency warning ati chuak vele boka abig takin France Polynesia chengte tan sarkar chuanin thei top chuin thil thlen dan vel hi uluk takin avil do niin asoya tin mipuite chu an himna tur ngai poimo turin a fui bok ani France baka hianin US Pacific Coast chu tundin hmuna hian din hmun der thonga an ding niin alang ole kha tundin hmuna tsunami chungchanga report sang kan soi thei chu ania tin soita kang khan US a hian mega tsunami thleng thut thei ania liang nging magnitude ko sang thleng ni vai chuan scientist ten mega tsunami hi thleng do ni nan soya hei hianin mun sanga chiatna rap thlak tak a thlen thei do na ni ti kha kan hriat a tho ome ole khati zong kha tunrum video a tsunami big chungchanga report kan nei thei chu ania